Hnungah hian puh chhunzawm zel kha tha ka ti lo a, naupang te chu inhuaisen tur a ni a, ramhuai hlauh ang chi te, umm zan thim hlauh ang chi kha nei miah lo turin ka zah duh chu a ni. Tunah hian keimah in keimah dik takin ka awm a, aah eng pawh ni se hei a zia lo khawp mai zingah kan ti fai ang eh ka thleng thla tlai deuh a, ah kan mutpui rih mai a niang chu tunah chuan maw a hnuai khu kan keu chhin ange aw. Ah kan pian chuan khu a lang thei ang aw a lang thei chiah lo em ni eh a zawn atangin en ila a nakinah kan chhuk dawn nia ah hemi ah helai hi chuanin a tam lo zawk a a hnuaiah khuanin Lei zawng zawng dum dur vek khawpin a far a, kha te kha kan chhilh thang a, ah a zia lo khawp mai. Helai kilah hianin riah run kan rem dawn nia, ah tun tum kan ram riak chu a dan a dang deuh dawn a ni, huan thlamah kan riak dawn a, ghost hunting tunah hian ghost hunting kan ti miah lo tih kha min lo hriat sak ulh a, ghost hunting ang chi kha kan ti lo kha ni aw sawi vak a ngai lo umm kinah kan peih chuan meite kan chhawm eng anga saw lamah sawn ahh mai a an tlan rih phut phut thin a an in um a chang leh chuan a dawt leh ah hemi in hi dap leh in nghet lo ah thing anih vang hian a insawi ang kha mut phei chuanin feel feel te ka tih ah a insawi ang kha taksa hian a hre hma a a insawi deuh dut dut reng a ahh tiang vel te chu nia mahse sazu thawm te thei ih chung lam atanga thil rawn tla thawm te a in ngeh loh vanga insawi thawm te ruah tla chiap chiap ang chi te engmah ah kha kha ah leilung pian ken vek a ni tih kha ka lo sawi duh a harsatna leh buaina a awm lo a chuan sawlai thisen kai nei nuai te. Aw e khai in chung rangva nia tlai kan hawi khanin theihai kung ka hmu a ring mang keng rawn ri tawp mai a thin chu phu ve thut mai a thin chu mihring thin chu phu thei tura Pathian siam a nia engemaw thut a tawn a phu tura phu rang tura Pathian siam a ni maw thisen a rawn sang a rawn englo thut ang a kan lungphu rawn rang ang a kha tur khami tur kha nia. Ah theihai tla a ni anga a ring tha khawp mai. Engpawh ni se rual a tla hmi sep sep a kan mu tan tawh a, zunram te kan thiar anga kan mu leh ang. Mut kan mu tui lai kan harh kan la mu tui hman lo e umm harsatna dang awm lo thawm neuh neuh a tam a sazu an tam tih zawng kha a ni ka lo sawi kan mu hahdam leh phawt ang.